e idam lai chuan idu danin nuam i tih zawngin inunga chungte chuan i thih hnu piah lama engtil nge ron rel sak tawn che i ngaih tur ngai em engtil ni emaw chuan inun na la tawk ve nge yanga in kong nge i zawh dawn lo in zawh tang che Thlawravin lei taksa a chuhsan hunah chuan engmah siam that theih ani tawh lovang John Speck ini tawh lovanga i hmun turah an hruai tawng che i duh thlanna zah sak ini tawh lovanga duh thlang thei ini tawh hek lovang lungawi lo emaw i hmun turah chuan an hruai ang che Hrenhmun chu i suang tuah phak bak ai rap thlak ani anga i ngaih tuah phak baka hreawm ani ang Hrenhmunah chuan hmangaihna a dai tawh anga mi tu pawh mai chu kan hmelma kan huat em le min ho em tu te an ni vek tawh dawn ani hoina lama piangah thil rap thlak tak tak hlir hmuh tur a awm tawh ang zah ngaihna reng kan hnenah lantir ani tawh ngai lovanga ran talh tur ang maya ngai sak le soi sak kan ni tawh dawn ani kan duh emaw duh lo emaw kan dam laia kan thil tih sawl te hriat nan tir kan ni anga inchir takin rilruna takin rilru hreawm takin kan thlir fawng dawn ani inchirin amzia ani tawh lovanga kan dam laia kan duh thlanna khan he hmunah hian min hruai tih kan hriat ang ngai saro eng ang pon duh lowin tran khawh ve mah la i dam laia a rawng i bawl sak thin setana le a hote chuanin hrem hmunah chuan an paih lut ang che na chitin re an tor tir che anga an duh tawkin an ngai sa ang che ngai sakna chitin re an tuara na an tia an trapa an gumpong thin an mahni tran pui tu le chan tu tur an awa se an tan khongaihna hun a liam tawh miu a fangin an mahni chan tu le tran pui tu tur chu khoi atang ma in an ron kal tawh dawn si he chatuan hrenhmun a rap thlak tak mai hi pumpelhna kawng pakhat chauh a awm chu lali suak Krista rin a thupek te zawm hi he hrenhmun pumpelh dan awm chhun chu ani a chuwangin lali suak Krista a zuitu ni a a thupek te zawm tu kan ni angai ani pathian hmangaihna in min hnaka min sawm renga he hrenhmuna kal lo tur hian ni tinin kan duh thlanna te ama lama pe turin ni tin hmangaihna nen min thlir ani
Zohana bungthum chang som paru pathianin khowela mangai em a chuti chuan a fa pamal nei chhun a pe a ama chu tu po a ringa piang an boral lova chatuana nunna an nei zawk nan